Nula rethei le tlangval hausa tawntawte inkar hmangaihna thawnthu chu Serra chu hotel tifaya na thawzo chuan school lampanin kar changkang taka achuang le loisia mi zong chuan chu kar changkang tak chu lo clear thupin hmuhnom an ti hle kar chu school campus a chuan topin driver chuan Serra chu kongkhara honsak ngal bok kar atanga aron pen chuak cha chu Nula te thik ron le tlangval te mit fuk na ani ta ngala khoi lam pa hausa fanu nge moni le ti in zo na anin zot sap sapani chutia Serra I school chung lama alu lai chuan basic chuan chu me che local thar chu shiat chan achak viawa ti chuan a thian te pani nen Serra lam pan chuan an kal ve ta ngala school cafeteria chuan Serra chu lo thu ti anwa mu chuan basic chanu chuan Serra chu ava bengala charity dinner kal ve tura somin ticket te chu aphor vela he charity dinner kal phachin hi chu mi hausa le thil ti thei chin vek an ni ti te chu soin ticket pakhat man po an poisa in chengnoi khat man lai ani hetia an som na hi Serra chuan narin ticket man aya khan kholai uiwak vaitan in sen ka du zok alotia basic ida chian ho chuan Serra chu mi hausa ni reng chung si in a in thupani an ringa athil eite han en phe chuan limchang pe an ti hlom hle diktak chuan Serra hi mi hausa chung ko atang lo chur chuak ani lawa rethei tak ni in a college kalnan hotel ti fai tu na athok nikhat chu pa hausa tak hian athil poimo te maya thengil lau maya anu loka chu pa bodyguard chuan valam le atum chuan Serra chuan a ID alo dila hotel danania ti in chu pa chuan a ID mu ma lo chu pe ka tum lo bodyguard in lak lui a han tuma Serra chu alo tang ve na sangang mai ma se chu ti lai tak chuan thil theng hil tu pa chu pa hausa tak mai chu lokalin Serra ne na chuan ngaidam ron dil ngala a ID chu mu tirin Serra po chuan an thil theng hil chu a pe ve mai buka chutia achevel chu pa hausa chuan alo ngai sang khop maya Sarai chu a college kalna tura atlai don ti a shat phei chuan chanpui du na ril ro aputa a bodyguard ne ra chuan Serra chu an college thleng thla turin atita a Serra chuan thla ka ngai lo ve ti ve ma se pa hausa pa chuan ngai dam dil na min pom sakro ati tral sia Serra po chuan tlai aya ti in an college thleng chuan a in thla tir don ta ma se pona motor changkang takin alo ngak ti a mu chuan mak ati nge mai ma se an in rem siam na ani to sia a chunga chuan Serra chu chuangin chutiang kar changkanga chuan chu nuam ati vurvur hle mai ma se ama motor ani lawa wang chuan mi in an lo mu ang ti lavin driver ne na chuan mun fal dewa min drop ro o atia ma se driver chuan apu in college thleng wa thlaro ati ka azom lo the si lo ti chuan college sami zong zong mit fuk na chu ani pha mai ba ka hotu pu ani pha ta hial hotel lama atna apo chuan fak a hlo hle a khapa hausa khan hotel nei tu chu bia in Sarai chunga alom zia alo shil ve a loman chata ka lo nu chia nge nge hotel nei tu pa chuan Serra chu atna awangin college satlai fo chin ti chu alo shi ve a akhongai awangin hotel kar chuan Serra chu athla tir ta china ma se tu khat college kal turan in thla chu college ke da chuan motor pakhat nen hian anin ham boy ta tlat mai anin ti boy pui pa la chu mi house fa lo ni le ngala alaron por em zui Serra po chu kara tang lo chuakin aduai du bi khau lo chutia anin haulai chu an classmate chuan video lo la in internet lama an post der ngala security chu local ma se atua ma chu aron haungam bik si lo mi house fa pa a hlau ang bokin Serra chu a hlau ve thau bok se amalokin Serra chu kar changkang in a local ti amuto bok nen mi house tak anga angai ve mi atin ni ti chuan engtine mo mi pa jok chu thlem lung oi tumta imak pa ni bok college principal ni bok chu alo thleng tre pania ati ta ka chuan mi pa jok chu kara chona lut ve mai buka kong chu a kyan ta ni
busy ki chuan Serra te in haulai video chu a mu in a in hau pui pa chu ama atang to a star chin ani ti a sia a Serra chu a honge mai a star pa shelama ne na chuan vakal ngalin thil omzia awazota selama chuan anin haulai chu internet a alo darani ti a sia chuan alom lo kher mai Serra chu vapanin in soifel puya du tarum ruma ma se class atang a chwa che chuan me che pakhat sambuang hi asu chor mai inti boipui ne du to lo wang chuan chu nu le khabu thlau te chu a chhar sak da sok soka ang classmate den an lo mu chuan makpu an ti viau ti pal tia kal nu po chuan sambuang nu chuan a thlir zui vong vong selama chuan Amazon Serra chu library a wa mu in kanin haula video chu internet a adar chiama kong kha ka kyan box si chia me che chai nom na mi in min puringot le ngal ilom vur vur to via wang chu awati vela Sare chuan tan lo la kho in ka kar kha thleng ma samyaw sia lom atimak mi in an soi zong zong ti po kha thudi ka nga ngai ro ti na tong khum sia sia mai sarai omdan vel chu selama chian pa oli chuan lo en rangin alom reu viawa selama chu lo ti dingin Serra chu adu zong chi tak ani ti alo shila selam chuan lungai su ka peng che voi khatma so nu so bia ka tum to lo atimaka selama chu principal in a office a govin a fil na sadlu tu ko wang chuan lo hawa hetiang ringo chuan ipa az om lu tuk ti in student thatak izirlai en pui tu tur che imamo a keman ka lo thlan fel sak to che ati nu lok chuan Serra chu office a chuan aron lu ta zan zan selama chuan makti tak hian lo en top amani khan Serra chuan hotel a room ti fai na thukin room pakhat hi akik kep kira khami tuma kongka lo hong tu tlangval mel thatak kha he selama nge hi ani han soile lokila selama hi an college a chuan tlangval mel tha ti a larani a amotora te chuan ama star tu te chuan an du zia an lo zia kurngwai zelbuka Serra in a room kongka lo ki khan selama chuan a mel pu enlem lovin a kalpel nula college a inti buai pui nu kha ani ti pu alo shilo ma se a inti buai pui pa chu principal khan tuition peturin atitlat boxi in hot mail tak chuan anin mail shek shek ringot ti chuan office atanga anin zui chwa chuan selama chuan Serra ne na chuan kan in mil don lo viau ti chu ka sha ma se ka pathin ur ai chuan principal thu chu ka zom mai anga ani hi ati ngau ngawa a the pe chuan midang ne na min hlan chhong mai ro anti chuan Serra chuan principal in ariel fel to chu ke lo ti dang lam thei ni to lo ati maka chutia bulta ka anin chanta ka chuan selama chuan ti theidang nei lo ti shethiamin thata ka om chu athlangta a Serra chu biak nel tumin khoya emuka mu to that che ani atia Serra chu athina phudop top ma se selama chuan min pem tu in ka sha ati ta zok thut mai chu thu chuan Serra chu ti thin ur thut ma se anua anui le suka cafeteria te chuan lekha zir dunin an in benasa to khop mai Serra in izirla hi ishathiamem atia piang chuan oh ti ina changliam pot pot zel mai boxi sarai chuan ani le hei abul tangin han soite hantia selama la chuan minjing lawani mo ati du chau Serra chuan a mishing lekha zir tir chu a hau tak don riau ti shathiamin a tho hok ringot chutia an lekha inzir tir lai chu a thian pa oli chuan lo mu in selama chu aron shil ruzeu Serra chu chusak lo turin aron cha Baysel lo zongin an thudun lai thlak chu internet a aron dar le ta bisiki thian nu pakha chuan lo mu in midang te chu a entir ve fata an thi ngang mai lekha zir satya po an anglawe a ti in angai to na chu a koi chan ta ma se selama chuan hetiang mai cha hi adu don hian ring phal si lo chuti lai selama chuan sarai mi zia a han ngai to chuan mei sedang te nen an inang lo ti a shethiama Serra ne na chuan nakina po nangman min zir tir le ro o ati zeu Serra la chuan o ti ringo te na changa akal san da ya selama chuan biak chhun zom du viau ma se soitur waka she si lo ding hluain Serra chu ko waka kalome ti bak soi thei anei bok si lo oli le busy ki te chu lo ti ti dunin busy ki chuan party na selama hi som vela ka du'a anti chuan oli chuan te reng mai alo ti fata selama le busy ki te chu ani ngai zon chuan Serra chu tuman an chu sak thei do no ni ina ngai ve tlat taya chuan party na oli chuan selama chu alo shwai ta nge ya busy ki chuan selama chu hel viau ma se selama chuan enga waka lo ngai lawani
chuan lam siamin reiwak lo nuwa a ho san dai selama chu akhuma mu in Serra ringot chu angai tuana chuan a oma sarai mela mi thla zong chuan anui vur zel miswal pan hian Serra chu chemte ne na vawin a thior lai lak sakan lo tuma ma se chu thi chu apale a una pa in an thi ma an pek chu ani si Serra chuan a thior lai chan ai chuan thi po athlang zok nge yang Serra tet lai chuan an chung kwa chu an khosa theive em a ma se kumsom kalta khan apa chuan sumdo na lama an tlak chhia da wangin akal sana apa omna chin chu a sheto lawani an chung ko bungrwa zong chu an ba aya an chu sakveka a una pa be dong lutuk chuan anun na alak pha hial bok anula chuan afa pa boral chu tuar thiam lovin zungol avele da zela Serra chu na thok chungin college kala lo ngai ta ina hote chuan na tho tur chuan na lo mak thup zel mai bok Serra chu be dong chin le ma se in bun ro na tur po ane ngai silova a unaw pa che pek chu bia in adil ru ha na de chu shil mai chin ani chu wan chu miswal ho kuta achi or lai chu engti ko ma ape ka tum lo bur miswalin chu saklui atum lai tak chuan mui mul nei pa pakhat hi lo langin miswal ho chu aron khoi ta mia mai Serra ne na chuan abek chu pelet le in Serra po chuan lom thu shila chu pa chuan kan nakal lamin kalo mu fu chia iwane ni kha atia dikta chuan hepa hi nakal lamai mai ni lovin Serra te nu fa lo thli thlai ru reng tu nia ma se ani na soidu kherlo Serra chu kalma satura shilin itnung lama kalo enjuyang je ti na thla ta a Serra chu hotel a na tho na lama chuan thleng ve in achunga thil thleng chu angai to le trau rawa inti pachang luin anna thok tur chuan in siam fela arum ti fai tura chuan selama alo om reng ti a shelo a tho puinu chuan shampoo amamo ti alo shilve chia selaman kungka lo hun chuan Serra chu alo kun meka bisi ki chu hotela chuan local ve in Serra po chu amulo chia buka atuklama chuan selama chuan Serra chu college sa an omlai chuan kovin a homework ti pui tur chuan a soma Serra chuan chutia lekha zirpui tura selaman aron som chu mak atingei mai mase a hun ro chu Serra le a chanu ten in mu antum hun ne na in rual chia chu wangin chunulama homework chu ti pui jok chela apuim ti ina zota selama chuan alorem ti ve mai buka ti chuan chunulama in mutur chuan a in thla liam ta ni sarai phone chu lo ri in anu te chuan lo kola anu abau dai ti churon shilta chuta man mo takatlanin anu omna ni oma arina chuan kal ngala arin ange in a ona pa thlana chuan anu chu alo om nge mai anu chu kwa in an chamdun ta homa college lama ve thung chuan sambuangi khan selama chu lo zong kwalin amu apyang te ne na chuan a omna an shat le shat lo chu alo zota ami zo te chuan zong su adu chuan lawang che ti in an lo tong khum se meya anin hnia bapap nu chuan selama chu alam panin local te muta ama apani muti alom to te lul nen selama chuan akal pele ta dei si Serra chu college sa akir le vele chuan selama chuan lo chhuat chal ngal burin ka kol poila du lova khoyangi kalbo ti na lo haw Serra la chuan anua boy puina lama a phone ri reng chu lo shelo chu ni in asana ahan ena hotela anna a akala hun to boxi nen selama ne na chuan aman lo tur thu chu ashil ta a selama chu alung oilo kher mai khati kha min ti koi vel mai su atita zeka sarai zai dam na chona tlin ta bik lo ti tur ka nei wangin ka tlai ni kha itu dan ang thlapin thila thleng vek theilo ni hi ativeta anin haule shepa wang chuan lung oilo takin an in kalsan leri top oli la chuan principal lo bia in lekha zirpui tu turama mo thu chu alo soimeka Serra chuan lekha zirpui ve se du viau ma se asoi thui ma chuan principal chuan lekha zirpui theitu tur cha tutor ka sha sin ti in a tutor tur chu akau ta ngala oli chu phur kher mai ma se bese na sang tak ne na kongka thlir reng lai chuan an college a bese lo ber chu lo lut oli han Serra hi shat chana chak em a nu hausa ta kani aringa ma se mi hausa hozi nga atal tam ngai bok si lo shat chan chak taka Serra zo chuan karman tok ta kha ka ta ni lova achul wang zo kin min lo thlani kha ti na chang ve mai buka oli ne na chuan nangni te chu in nu na nuama motor changkang tam takle Nula chelo tak te ne nuamin tolang ma se ke chu kanun hi har satna ti rengin atuam vela lom atia oli la chana fiam vele mo alati fo
Masya soi tamle ma in olia tuition pe tu tur asumani chu lokalin lekhazir tur chuan ron kova chu churem changa lo la in Serra chuan kal sandai oli ve thung chu a lekhazir puinu chuan akai nget sau mai si lekha anzir zo chu selam hanena chuan oli chu avuina sakhopa lekhazir pui tura nei chebik lutuk chu alom thelo chutia aphun lai chuan Serra chu lo lutin selama chu zaizir hian ron ko zewa selama chuan pan nga busy ki chuan lo mu fu in lo thik le hle ma se selama chuan Serra hena chuan katin mil thebok silova zirdun to lo mayanga tia Serra chuan makati deu amani lo khan anlo in nia le shepatin ni selama chuan kan inrem theinan ngaidam Mendi la a handi chuan Serra chu sapatin nampon min tong khum ve vak thau kha ati ve boxi in hnial chung chuan le khazir turin an inzui le ta thawa bizikele oli chu lo ti in oli chuan Serrai adu thu chu biziki hena chuan alo soi via biziki chuan chu tiang ani chuan Serra chu hrechiang photla tha ka ti atia mi hausa takani ti chu karinga ma se ke ni angin in chele nom sak bol vel hi ti venga silawa adu zongi sha tanga ania o ati vela chuti lai chuan Serrai le selama chuan an le khazir na mun tur chuan nal thling ve ta a kong tlon chuan Serrai chu nui za in sum takhiana om char to a selama ngai chu a thalo viau anui zatna chana zo chuan Serra chuan no pangle khazir thadu lo I ang ve lutuka kanui iti cha lom atita selama chu alom lo le zwal kanuna boina tamto le to te lul nen thil ho deu lo boi puisu ati mak Serrai chuan ipa hausak na ro chun bak ma ba ki nei silawa boina turi nei vm ni anti chuan selama chuan chang lem lovin a en reng ringot ni e chung ko tin hian boina neu chu kan nei ve ka tin ni thok le khata pon lama chuan mi puyan lo ri hak mai tukvira an handa chwa nak chuan mi pui pum khom chuan an in chung lama sambuang nu lo ding reng chu an lo clear thup chu ni in sambuang I chu selama ka mudu selama ka mulo chuan ka zuang thla ang ti na lo awa selama la chuan chu nu chu a hrengai dir mai silo a thian pa oli chu zo tin ani chuan mana party na kan kalpui khanin ka sha alo ti ve maya selam chuan chutia mei chemin ngai zong tu na zong te chu engtin nge ka shat ngo tanga ka mo phurna ni lo top chu ti na kal tai Serrai chuan ron vin thatin nangma wanga mani in ti hlum tum mek hi pui ta che atia selama chuan ama khi ka hrengai hleinem alati cheu Serrai ti ngai na shelo chu in chunga chuan chhowe in sambuangi chu beng dai atuma mase chu thil thleng mek chuan a una pa thi na ka asya chwa tir tatlat mai kumni thumliam ta khan a una pa chu amale ama in ti hlumin anu in alo tra vak lai awa mu kha ania tuna he sambuang nu hi ama nun na laga tum ve che chu ani si a una pa chu chan man lo ma se sambuangi chu chan nge ya tum ru bur ti chuan athiam ang to kina thlem tran ta vu in hian inun na lata la reilo te chung chau an sun chenga nakin loka annun dan pa nga in annun chun zom mai don ma se nang chu ithi to singa I chung te po ngai to ro ati chuan sambuang I chu a in ngai to reu rewa reife an in thlem nu chuan an in thlem thlu theita mi pui ho chuan kutlo beng dur turin azwang thalo chu an lo lom pui hle a sambuang I chu hospital lama aril rulam enkol chun zom turin shwai ngalani bok selama ve thung chu apa chuan in chunga chuan lo hau shepa minti zakher mai ka ro zong po hi ikuta da angam po ni lo ati chuan selama chu a in sum zo ta bik lova apa ne na chuan nangpo enge ini vak bik ati ta hlak mai selama pa chuan anu pui khum beta adam lo lain ngai zong lo nei sana anu pui boral nuwa angai zong chu nu puya nein selama chuan nu shon ane pha chu ni in anu shon le apa chu a mu pe lo wangin hotela ariak thin an pa fa anin hnial na sat deu wang chuan a farnu chuan alo khap ve a selama chu a ang chhun zom na sange mai atu ka po chuan college sami te chuan a mania thil thlenga wang khan an lo dem loi ya internet la mala ama dem na thu hlir an lo post dar bok selama chu amu ta ui nge mai oli chuan a thian pa mut fu lo lutuk churan hu in thil ei turin a hruai chuak ta da ya ankal na chuan Serrai le thianu pakhat chu an local ve reng ti awa muwa chuturem changa line oli chuan an thian dun chu thil ei puya Malsawma Serrai te thian dun po chuan an lo ove mai buka an thut tlan lai chuan selama le Serrai te chu anin mel shek ringa oli chuan a hmani lama thil thleng bok khati ti vornan aron mangle tlat
ati fu vak lawan yang sarai chuan selama ajil phatanek selama la alo duai du big silo anin hnale tange nge sarai chuan sampuangi kha angai tua dewa principal ne na chuan kalin achan chin chu awazota principal chuan a thathu le angai to amlo thu lo shila sarai chuan principal ne na chuan selama thiam lo vekani thua soidon che ati in selama lo luthut sarai a inthiar fil hi mangai pha selama chu thu sau sawin principal ne na chuan sampuangi chu a thatle thatlo azot ve a principal chuan a thalom inthiam lo du su jilrulama harsatna alo neina sare ulutuka atita a selama pa chuan kulesa chuan ron kala mase sarai akal pel pa chuan mutona anei thta a inshat awangin a enzui vung vung maya chumi nuwa afa pa chu vabia in amaloka anin hauna vel kha awa soifel puya chataka in ngaidam tunin anin ko avele mai puka atu kha chuan sarai le selama chuan sambuangi chu damdo ina anvakan via sambuangi nu chuan afanu ayo in selama chungai damalo dilwama heta tangya sarai chuan selama chu angai chiat ang aloni haulo tia sheta a inthiam lo kher mai an pani buka an hodun le mai lo chuan remchang dang omsilova kara chuan an chuang dun le taroi sarai inthiam lo lutuk chu angoi ve da ka selama la chu in chuan mel viau abi masa jok tu chan chu atlom thla ka an shat ve ve sewangin ngoi rengin an chuang dun tlok tlok ringot mase sarai chu tlom zo ka tangin selama chungai dama dil ta topa ini lo ang dewin kalonga chi a poi ka ti khop mai thil ka sha chan lo wangani atita selama po chuan thadewin lo changa inthiam lo na tura om hleinem ka thengil vek tolom ti na lo chang mase an han kal le deuti in kongan lo block tatlat sarai chuan a phone map chu mangtang kain restaurant a akal koi pui ta daya ani di thiam lo na chu in ngai na tun na in haron thak ta an chanchin te in shil tonin an harsat na te chu an soi ve ve a pakhatin apa achan to lain pakhat ve thung chuan anu achan to thunga he ringat po hian an kara in zom na siam phatlat sarai ina a han ho chuan anu chu khuma alo thuwa thalak lui alo en quality chu a hrethiam mai thalak pakhadami pakhat chu sarai chuan kokin anu hne na chuan tunge ania zota anu chuan amanga imasaberani thule ramdanga lekha azir sanawanga anin then tak thu chu a shilmel mela chu pange chu selama pa kha alo ni thokhat lai kan sarai te nu fa chu puya lo tum to nge nge a mase sarai nu chuan alo nar selama in bual zo chuan lekha zirlaya athil zia te chu mufu in amit thla sarai aron lang war wara angai reu nge mai sarai pon chu tiang bukin selama chu alo ngai twale veng veng bok selama result chu lo swakin marka musang ve ta khop maya alom lu tuk chu a out swak lo chau apa po chon a result thata lu tuk chu alom pui ve hle atu ka chuan sarai lekha zirlai chu selama chuan va mu ina va pan naya sarai ne na chuan lekha zir reng lo khan chian te kom vela avatia sarai chuan nangpoi chian te kom reng lo khan lekha zir vero alo ti let mak selama chu abularon thu nain nangma awang liaw liawin result thatta ka nei theya ti in surprise chak thu shila mase sarai chuan a in thlashun luata engma min ti sakangai lo ti in alo nyal chutia alo nyal lai tak chuan selama chuan ani le ka surprise lo tu pangche atile tamuk awa boy thak tak sarai tongkam tha chu a she thiam hau lo ni in alang sara chuan selama mol tuk chu noi suk paina kal san ve top bisikla chuan oli ne na chuan sarai le selama hi anin nim nai to riawania idu tak tak ani chuan chet han lawat te ti na lo fuya oli po chuan she thiamin chanla ka tumta sarai ina omlai chuan an kongka chu tu emoni hian ron ki kar kara oli ani te tlat sarai in lampan a hoka alo zui ru reng chuni in sarai te in le lo mu chuan an ngai angami hausa alo ni reng reng lo ti a she chop chil ngal mase oli chuan sara chu atu em awang chuan a rethei na chu mi bula soilo tur chuan a intiam ngal ringota sarai ero chuan adin mun chu alo za pui lem lo a thin ti ur tu chu oli an alo zui ru reng jok chu ni oli chu hau bur burin an nor ho zui ta hiala mase oli chuan akar hongdon cha ti in barbaros ti mingpu mi pakhat hian alo ti boy ta tlat barbaros hi anwenga chuan mi swal ming thang ni in ti boy pui lo pu anei mang to lo chuta chapa sarai chu arukin alo la star ve zui oli chu local to ngai lo tura vaushipin akal tir thei sham atu ka chuan oli chuan sarai chu angam ta hle mai
an rethei thu ze pui atum wang mai in alo in la konfi ve em ringot sarai party na kal ve tura han som chuan sarai chuan alo du lo na samai alo nel fit thachak chumi zan vek chuan sarai chu pangpar le kormoi takhian alo muaka apetu chu oli ani ti sha takhian lekhate a ming alo sign thlap sara chuan marketing nge mai atuka university a chuan kalin anchen omnaw ta na tho tura bazon saka mase vandoi thlak takin narua kan lo nei mai si lo selama chu lo lang ve in sarai buaina chu shat vele phone phora message type molin tu emo chu thona reilo te nuwa na musak tawat sarai ril ruha po chu kyang ta sata lim taka anti timal malai chuan sarai kongkal lai chu a in chui pala atlu ta nok Salman rang taka kai thawin an mitle mi ta in tonga atrek chok hetia anin met lai takhi bisiki chanu pakhat chuan lo mu fu in an chan ho boss bisikile oli chu awashil vata oli chuan lo thikin an thut khom na atang chuan na thau tam maka selamanian chuan in tok ma se abedu lo an nu loka sarai le oli chu in tok vele in ama zana akor lo pek chu sarai chuan a pelet le a engma min lo pe to su a hanti chuan oli chuan alo nial ve tang anin ngal mek lai chuan oli chuan an lampana selam lo phei chu mu in intita tu takin sarai chu abana avon saka chu mai du tok lovin sarai bianga chuan ala fom zui sarai chuan a hmaya a beng ta sok oli chu a thin ur nge mai sara chu a an khum ta chiam ringot selaman lo dang lo phei se chu a khoile tu hialang chu a thin rim shri khlang nan a kar chu chak takin a khal vaka chutia atlan chu kardum pakhat hian ron tain a chet swal pha heti mek lai hian sara chuan a hotel thona atangin phone call lo dunga pa hausa tak pakhat hian hotela party a huai hot don ti an ron shil chu pa hausa tak chu selama pa khani in anupui selaman nu shon pian chamlom nan party lo huai hota mase anjinga selama atel velo selama hian anu shon hi angai na tlat lo party lai chuan hotel manager chuan toilet ti faya ngai thua soya hotel a thokte chuan akuta atla angti lawin anin thiar fil him sap atopa manager chuan sarai chu mil chewin toilet chu ti fai mai tur chuan ambetlon taringot sarai chuan chak lo le ma se anna achan ai chuan ati fai mai angai toilet ti fai tura a in bua sei lai chuan sarai chuan atet lai an in a party an nei lai kha angai to chuaka an toilet bal ama ngein ati fai angai lai a she chuak toilet ati fai mek lai chuan mi pakhat hian pon lama tang chuan alo tur ve sek boka toilet ti fai chu nanuam ani lo sa to na ka lain chutia an lo tur sek chu athini na tur bik lo phun balbal chunga pon an chwa chuan pon lama tang alo tur sek tu chu tu dang ni lovin an college principal lek chu alo ni ti awa muwa an na tho alo chuan om fashion lo bok nen an principal laka chuan a hmaya wang lo hle mase an principal chuan shi omati ti chu lo she thiamin sara hne na chuan natam tak ka thok ve to thawalom ti in a nema Selman hotel ron thlen chuan hotel a thok ve dangte uniform ang ha a sarai lo om chu amu a she thiam lo kher mai abo hu ani ber sarai hne na chuan thil om zia zota sara chuan hotel a tho dan de chu shil ve mai a selama chuan a khongai nge mai hetiang hian ilo ti thin ti shai ni la chuan kapui to tur chenia andi chuan sarai chu akim ki a in thlashung sarai a in thlashung ti a sha chuan selama chuan a khongai zual so i kor chu i in me nge mai tin an fak der le ta vela sara chu a lai ve nge mai mase chutia anti ti lai chuan an principal chu lo chuakin oli accident thule damdo ina a om thu chu ron shil Baysel lo zong in thila in her selama chuan oli che swal chana sara chu pu ta dai